July ni som sang ni som ni panga ni nga ni ani a bazar thlir tu te chi bai ule Ukraine Air Force ho tu te chuan nimin khan Russia in drone za sari chuangan be thu sain kumthum anin do to chunga Russia in tum khata drone manga be na satber tum ni in an soi Russia hian front line atanga hlatak Ukraine ramril lam chu thole ni zan le ni lai ni jing lam in kar khan drone mangin na satakin an beya hemi ma hian US President Donald Trump chuan Ukraine nen aral thuam tamjok pe ka tum ti asoya Russia President Vladimir Putin chu tongkam thata ka thil soi thin US laka thatak ni ma se Ukraine a bom hlau oma bom lut rengani atia Russia President Putin hian inrem na nei tura in biak soilaya Ukraine nen aral thuam pek tumbok chu thilin tulo takani ti in Ukraine nen aral thuam pek chuan boina pot sei mai mai ani ati ve thunga hemi nu hian Russia chuan na satakin Ukraine chu drone mangina beizui ta ni Ukraine Air Force ho tu de soidanin Russia hian Ukraine be nan drone za sari somriat pasari le missile som pathum zeta manga Ukraine Air Force hian drone za sari som pakhat le missile pasari zet chuan lo kap thla in an lo ti chiani July ni li po khan Russia hian Ukraine ko pui kip chu drone rol tam tak mangin lo be to a mi som ni pathum velin hliam an tuara rel kongte chiat ba ka in le kar te po kang nuala hemi tum hian Russia hian drone zanga somthum pakwa le missile som pakhadan mang ni in Ukraine chuan an soyani thole ni le nimin jing in kara Russia be na wang hian Ukraine rama thi anom thu soila ni lova Ukraine point Russia ram lam hoin drone somriat parokan kap chuak ve ni in Russia ram Ministry of Defense chuan an soi ve bokani hetinga Russia be nan to hnu hian Ukraine President Volodymyr Zelensky chuan inrem na le inka hai soi mek laya hetianga be na kan tok hian Russia in inrem nan du lo zialan tir chiang hlea remna du tu de chuan mala ka hun khop mai ati Russia hian Ukraine mar thlang laman beya Poland ramri hnayani wangin Poland thlona sipai te po anin ral ring man hialani tunhaya Russia in drone manga Ukraine be na sat ema wangin Russia drone chungchang in ngai vena hloa China chuan Russia hi drone siam chuana konga apuina sa hle ti report ani China hian Russia le Ukraine boina tan bi ka nei lo ti sai thin ma se tuna hian le khapoi mo le official thu chu ba ka Ukraine intelligence te thil riat sang sang atangin China hian Russia chu rukina puinge nia riatania heti taka Russia in drone nga thar tamai hian chu chu ti chiang ni in khothang media te chuan an soyani Russia le China ram in rina naya om Russia ram kho pakhat Khabarovsk chu Russia drone siam tu company Aerohit munania tunma chon he company lian lo tak le tu chemai turanga yani thina tunha ya ero Russia ram drone siam chuak tu lian berani to ni in Bloomberg chuan an tar langani Russia in Ukraine runa tangin Aerohit company hi na satakin an thanga indona hmuna man chi drone chi sang sang an siam chuaka an drone siam chu te hi Ukraine ram abik takin Kherson biela an mangna sa ni kumsang ni som ni panhia tanga kumin jun thla thlenga lekha poimo an hmu thei china Bloomberg hian Aerohit company hian drone siam nan China siam drone pat an mangna sa hlea he Russia company hian Chinese thiam nan mang ni in an hreboka tuna hian Ukraine in donan man veles FVP drone ang chi po thlatin sang chong an siam chuak ni in an soi kumsang ni som ni pathum khan US Treasury chuan Aerohit hian rek thu an puanga ma se US rek na hian chiat pui lem lova US in a rek ve tho Chinese company ten an thok ho ni in riat ania tuna hian Chinese company Shenzhen Huaseng Industry le an hnuaya om renovatio invest chu Aerohit company nen hian an thok ho ti riat ani hetianga Russia le China company te tho ho na hi hlia khunan Russia chuan an sum in pek ton na chu sipai le ven him na kai hnoi account ni lovin civil thona company te agriculture le seafood lamsum don na angte in an kalpui an tia thona company Aeroflot nena eitur lam supply tu contractor Aeromar DV chuan veles drone za an order ti chu Bloomberg hian an lekha poimo muatangin an hriati an soyani heiba ka hian Aerohit le Comax te po drone chungchanga hian an in dor nge ti hriatania Comax company hi Kherson biela senator Hlui le Russia intelligence officer Hlui Konstantin Basiuk ka ta ania kumsang ni somni pathum khan Basiuk hi European Union chuan Russia in Ukraine rama op chungchanga in rola wangin an lo hrek to ani Comax company le Chinese engineering school thatak pakhat Harbin Institute of Technology
HIT te chuan kumsang hnih som hnih pahnih khan Harbin Comprehensive Bonded Zone din tumin man lo lavak to a HIT hi US in an lo hrek to ani bok kumsang hnih som hnih pathum mei thla khan Russia palai te chuan China rama drone siam na hmun puile an research ti na hmun te chu chip chiar takin an fanga hengzinga hian HIT po hi atela hemi hnu hian Russia president in Far East puala palaya ruat yuri tut ne famhalak na in Chinese drone part sang sang chu Russia rama chia choi lo wathon luani ta ni in Bloomberg hian an tar langani Russia in drone siam na konga Chinese company a tho pui then khat chu in hnuk dokin company dangan tel thar ve zel boka kumsang hnih som hnih pathum kum top lam kha chon Russia hian thlatin drone za thum vel an siam chuak ta zia ani telin an drone siam chu apung chho zel bokani heti la hian document pakhata chon aero hit le Chinese drone siam tu company Autel Robotics te chu anin biati tarlan ania Autel Robotics sian sang hnih som hnih pathum kum tira tangkhan civil man chi drone Autel EVO Max 40 model an siam chuaka he drone hi jamming system laka hima wangin sipai man tura siam dang lamani zui ta boka Autel Robotics sian aero hit nen inzom nan nei lo thu le kumsang hnih som hnih pahnia an drone siam an ti top ti an puanga mase Bloomberg le khapoi mo kola tang chuan aero hit le Autel Robotics te hi kumin thlengin an la in kopa tuna phei chuan kumtin drone sing thum siam chu azian tum ti hriat ani bok Russia rama chuan aero hit hi drone siam chuak tu company an ni ti chu mi pui hriat ani a nikum kumtir khan sarkar hoi hot small business forum a telve in presentation te pon pe a mase heta hian China ne nan in zom dalam chu mi pui hriata soilan ani mia lawani Russia le Ukraine boina chu indona tak tak ani tak china khan Ukraine hi drone lama an chung nung hle a asiam pon siam chuak na sa a nikum chung ringot khan Ukraine hian tactical drone makta duai khat don an siam chuaka kumin chung hian drone makta duai ni le chan ve siam chu tumin man la mek boka hengzinga hian mun hla be na man chi drone sing thumatel don an ti bokani Ukraine hian Russia be le nan hian drone an mangna sa hlea Russia raman thilwati chiat le mihring an tha te zinga za somriat zet chu drone mangan be na ni thu Ukraine commander hlui tuna President Zelensky officer deputy head Pablo Palisa chona soya kumin me thla khan Ukraine chon drone mangin Russia raman target singre le sangko zet chu an ti chia ti puanani hetiang taka drone an man tangkaya wang hian Russia chon keini point drone kan mang thiam ve thawalom ti niom takin drone an mang rim chho ve ta a drone siam chualama po tanan han la tak taka nitin drone za thuman siam chuak thuai maya duna hian ni khata zanga an siam chuak ling trap to antia Ukraine hian ni khata long range drone za vel chi an siam chuak theya Russian phalo na sa hle ani Russia in drone lama mason nan ron nei thar ta thut hi China puina wanga ni ti chu Ukraine ram ho tu tengai dana nia Ukraine Foreign Intelligence Service tu puang tu Ole Alexandrov chuan Russia hi China drone siam tu te chuan hardware electronics navigation optical and telemetry system engines microcircuits processor modules antenna field system control boards le navigation thlengin an tran pui ni in a soya heng Chinese company te hian an ming thak danglamin khovel buman tuma thren khat phei chu Russia le China sarkar riat puilem lova indoran ni thu a soi boka China hian official chuan dan le hrayan bo chhelova mase chu official chawani thilni na diktakero adang dai ani ati Ukraine President Zelensky chuan drone te hi man atloma athok na boxia nitin lai puimu angmai man tangkai ani mek ti asoya asoyang che hian Russia le Ukraine hian drone manga indonan nei mek ani bera Ukraine hian drone mangin Russian bei verenga chuti la chon khothangram te ne na an tran ruala wangin Russia in Ukraine be na ro khover hriata puanzana satani de uzong ni in nalang heti la hian Russia hian radio wave mang drone a in fiber optic cable manga thunun drone an mang war chowa hetiang drone hi khol manga lo mu me har sat zo ka wangin Ukraine sipai te chona hun takan lo mu man lo thina wangin an tur na sa hlea abik takin Karks biala Ukraine sipai te chu hetiang drone hian a tar na sa hle ani Ukraine le sipai commander General Alexander Syrskyi chuan Russia sipai ten Ukraine ti dan hrein drone an mang na sa a asiam chualama po tranan la a chu wangin an nia ya pen khat zela ma kan hruai theinan
asiam lama po tran kan la ka ngai ani atia Ukraine official te chon Russia drone man le siam chua electronic component za somriat zet chu China kut chuak ani antia adik le dik lo fin fiana omlem lo thunga US Senator Lindsey Graham chuan Putin a indonaral thuam te hi China puina tel lo chuan a zo dei to ang ti in khothangram ten China in Russia pui an rin zia puanga China hian tran big nei lo anga lang reng chung si in Russia hi rokina puina sa ti hi khothangram te ngai dan ania heile chen khothangram lian tak takin Ukraine an pui chung po Russia la tal boi mi lo mai hi khovel mak ti ania engang fakawin nge Russia hian ral thuam chi sang sang alo nei ti hi mitam tak zo na ni reng ani heti la hian Ukraine President Zelensky chuan Russia beina hne tak lo nor le tur hian sumle pai tam zo kan mamo ti chu au pui zela poisa kan mang na sa kan be se ya na sa in kan mang nem tak zet to ani achan chu Russia la min ral thuam siam ko nga man lak len zel wang ania thiam na thar lo chuak zel ma se sum kan nei phot chuan he in tlan siak na hian hne tu kan ni nge yang ti in ramdang puina dil chun zom zel ani hetianga Ukraine le khothangram ten Russia hi drone siam chu ko nga China ina puyan ti mek lai hian tun hnaya Russia in Ukraine beina la drone man te chu Iran siam sa head drone de vek ni in soyani thunga a eng bernge dik ti hria ta har hle ani Iran Supreme Leader Ayatollah Ali Khamenei advisor pakhat Javad Larijani chuan US President Donald Trump chu Florida a Chennai na po him to lo ti soin maralago ina niluma ai lai chu ol sam takin drone manga tha thayani thu a soi Larijani chuan Traman Iran bom tura thua pe ka wang khan Trama chu chin chia bik le an target ani thu le drone manga tha mai the ni thu hi Iran TV nan kom na asoya Iran rama hian Supreme Leader Ali Khamenei tha tuma be ani wanga Trama tha tuma be let vena turin Tramalu manan tuak meka ade khu nan ti mai thisena thu tiam na chu siamin Tramalu man turan tho khoma July ni sari thleng kan dollar makta duai som ni atling khoma thole ni khan dollar makta duai som ni pasari tling to in dollar makta duai za tuak ngan tum thu an soyani ade khun hian website siamin heta hian sum thona tur link kan da heta tang hian US President Trump thana ta na man tur poisan khon khoma an website ta chuan pathian mel mate man theitu le Ali Khamenei tha votu te chungaro rel na hlen chuani theina na mala tu hnena lo man pe kan tumani ti an ziak ani kumsang ni somhnia tha tak Islamic Revolutionary Guard Corps IRGC commander Qasem Soleimani thattura thuwa pek hnuwa Trump hi tha tum tu anom renga US official te chon IRGC te hi Trump tha tum na ro manna anin nam hnoi ti an hriat thu an soyani kan hriat angin Iran rama siait pui thiam Grand Ayatollah Nasser Makarem Shirazi chuan US President Trump le Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu telaka fatwa puanga hengmi te hi pathian hmel man ni atia khovel mun sang sanga muslim te chu hengmi telaka mala tur hian a hriat tirani bazari lo thira wangin kan lo me